Es vi chung kuate in zawa in chibai kan buk le veka cheu tuntuma chuan content dang deuh hlek kan lo ti chuak dona manlai ami an hrem thin dan hremna zawng hremna rapthlak berte mangin thungai nom tak kan ngai thladon ani kan channel hi ila subscribe velo ni chuan khongai takalo subscribe ve turin kan an ngen ngal cheu ni e ni ka chu spaina ni satver volai takin I har lolangin hai ngai tu atala pona choni pen chuaka ikal thui mai nan lo man chot cha lungina da ngali ni o ka soi theng hil chu 18th century ni boka bazara chuan tlang au hian Khawvela chuan ni hela ni na hel ni loin alo ti lo lawa Spanish doi thiam mi fing tena zo fiena I tok thui don bok Iwa nei hlau chuan na tur tam lova halum iniang kan hun kalta zawng khan in ti du da na chi rang mi hring te khan kalpui kan lo nei zela ti dan rang kan lo siam chuak zela ni he video a hian khang hona in hremna maksak zual kan endona bom thil zuma khat la om ziate le engtin chi nge mau hian mang thalo min nei tir thei engtin nge khang hun lai khan mi te kha hreman lo nia engtin nge ngai sak kan ni chung chuan kan ang kwa chu theyang thil bial pian dewa a chunga thil hriam a khat han suang to chin ula chuta chuan mi hring chu ding chunga khar hnan ania zoi muang in a thi chuaka a thi thin chu iron maiden ani manlaya in dop na chikhat zinga mi ania toemoti boe pu ilo nia in puanna engemaw tal phut ani boka ma sei in puang du talowa ti chuan ngai satu te chuan iron maiden bom chu an honga an lu tir ta che khatiang bom chunga mi hring om chunga khan enge thlengang atira chuan a hre om hran lo thil hriam chuan vun tlem te chu chhun sep theya ma se dar kar chan velai din dan ngai rengai om nu chuan iche du don relo te hnuai ke chu alo zoyanga ani lo point I nar te lo thak thei dar kar som ni chuang chole tuidong lowa iron maiden chunga yom nu chuan chau le thi sen lo na sat awangin ni ko hreloin yom tan to don ani ma sei mu thil rualin thil zum tam takena chhun che wanga na tin I har ngalang ma sei re lowanga I chat thlenga na tuar bokini har leang chutiang char chuani omang I ti diklo I puangam tongem in ngai tuaro tuna chuan iron maiden chunga dam ko chuak turin enge kan ti ngai kan soi ve thungang I thei anga re ni khwa riat I tumang tin na sira hian hriam om velova khata khan I ban chui da anga chuani ke in rina adon kha a chok theyang ma sei da son don khan film khur takin tila thisani lo tlem paule ni khoi hrereang I muta chua chang chuan thokhan lawak la chuani heart rate sangin in ring rengen om tir thei chenga phut zok tele I ke kham te theingil turin hanzai vela azia bokang tun hu hian iron maiden kha in ngai saknan ni lovin in ti hlo thonan an mang ni zokin rinania zot fia turil ru tang chuan kha tiang ti dan kha amuang lutuka anin puanna chungha re ngai don lutuka nei iron maiden a chuan du huna anat zawng thlak thei ani lova in ngai sakna ruma oma chuan a in me don lutuk ma se in ngai sakna kha mu chua alani lova khati hun lai in ngai sakna ti mu tu chu China anni in dop na hun ala om ma khan engtin nge in ngai sak thin BC zani khan in zata in hremna ka China man masak berania a lotlin em awangin kum sang ni chuan man ani nge danglam hret chu om vea ma sen zinga lar ber chu tianga ti hi ni dokana tron ben nia an ke pha chu tui ala ti hu ani boka ti chuan kelron thruai lutin an ke pha athil al chu lo liak faya chuan za asiama reilo te chung chu no mangena langa ma se dar kar khat zet ti zat ini tur chu han ngai tu ala dar kar thum thlengin ikea khan nar mor noi ni vel chuang oma tlem te de zeupon ate phuzok chenga in sum theilo khopin nue zat baka nazok a om bokang reilutuk in ti zat chuan thok na kong tha vel ati kham theya thok that theiloin inui hlum theyang engtin nge in zata min hrem chuan kan dam ko chuang ama saber le harber chu ike azarin in siam tor chua khani ni e kel chuan ike athil alta chu aliak faya ingai to na ka thil danga daro meditation chuan a satakina puyang che thok lo fakla muang changin tho chuak lela azat lu tu kemo
anat changa thok chu chu thazokang in hremna dang dai tak pem kwal chi ten an ware em chu shiri ani tang te chu salthoi taka chua an ni thina ama sabera chuan ilua mam vek thlengin an me sak angchia sangong sei vunin an tuam lenga atelom mel khop maya ma se ala torno no thenia aya hre alo la le don ikut te chu ilukhum milak thlak thailo nana siam thing siam chapa ton be ini anga te chuan thaler ni sanwaya ninga vel da in leang sangong sei vun chu ni sa hem ani chuan asong te tial tialang relo te ai sam chu alo to le anga ma se shiri chuan adang tlatang chu wa chuan achung lama ato don ani he hremna hi engtin nge kan dam ko chu apui theyang le chuna thaler lum zawng chu degree celsius somli pasari chuang te ni thina chu za som pasari frin hit vel ani don ani chu van chuan ti masak ber tur chu nihlim zon ani nihlimai om nuwa chuan lukhum phel dan tur ingai tu anga chan chuak thei che om chhun chu taksati danglam theina ni lukhum chu ikhup lama ti thlak angai ni hei hi samaron to hmaih emo a son te hma ti the ni shirin hremna hi adam ko chu theya ma se dam kho chu kho chu sala an la tho don chewani tuna chuan in ngai sakna om to zonga lo om ber kan soi to don ani chu mi kan soi don chuan man lai chinese huna khan let le taila anin ngai sakna pindan lam ni lovin mawa in hremna om hun laia khan he thil chiam tur hian tue ma hruya khaya mau to hriam taka an thelangai don mau ta hin thong chak em a nikata meter Khawvela sang an tro the ni eng tinemo an ton bet top chenga ti chuan ni relo te an nga kang a mor chu mi hring taksa chhun tlang thei khopin a khau thabok sia mau te chu kamang sia ani to chiang viawang eng tin nge he hremna hi kan dam ko chu apui theyang David Blame American mid doi vai thiam atang hian entina imu theyang hepa hian abana thi sen zam le tha engma ti chelovin hriawa thil tlang the ni ma se David Blame angei po hian mau tam tak chhun tlang chu adam ko chu apui thei kher lowang Indian yogis te chawin an thei itaksa I chet son Khawvela a fu thei chuan mau chuan I pangtit peng poimo ti chelovin a chhun tlang thei don ani ma se hei in hremna na ber ni tura lo ngai ngal su man lai iron maiden a khung an ni dan kha kan soi kan la hria anga roma chuan loi dara siam man ani ve thungani a chunga chuan all atam lova chu van chuan kun de wai thute mo hanga yang ma se om dan nom lo tak chu I hreom ti ber ani phato ho lovang loi pum zona kong khar chu khar ani vele anwaya me an chemang dam ko chu adanom chun chu a kong khar chu tlo thlaka chua ani mai ma se dara siam bong savur to cheblu tu ka tanga ti chu thil har takani dona kum tam tak ikuta ti che thei tur chuan zir angayanga ke a han tlo pop pop chu a zia zo kang khaloi chunga hem masak ber iloni chianga a kong khar chu ti chiat aloni to tlemin itlo anga izalen to ni mai mawemo loi manga in ti lumna scientist chuan document reng an mulova mi ta ti hlaunan chawa siam ani ome in hrem dan dang ka soile turi chu document nei thlapin chiang taka ti dan tur in zia kani sai manga tha tur ini don chuan I text chu I petlai du lo nge yang sai manga in ti lumna hi zirtir nei thlapania voile khata that nga lo chein I ke le ban te achil som masak sakang che India chuan hetiang in ti lum nei thil ro pui tak anga ngai ania ramsa ton li lai rit ra chu pumpel thei ani angem ikut le ke te itak sabeta da in ilum kwal theya ma se sai chuan tum lo dewin rap ve thei tho che ani lo pon I sai chu kovin thatur che a thu pe tu chu that jok turin thui pe thei ma se sai lian dangaron ombel chuan idam chuan a chance ati niam thei jok ani mi that tu thei khoyama mun then khata lo la om ta se engtin nge an mela omang karin dan chuan toy mo chu thu thlenga an tron beta screen lian to ama an thut lui tir boka ma se khui chu anget em boxi